Kan political party system hi a tha lova, inhleih neihna chu induhsakna, mahni hmasialna khatiang vek mai a nih avang hian insiam that leh kan ram hi kan hnam hi chhan kan duh chuan tuna kan kalphung kan party system hi thlak tawp tih danglam tawp a ngai a ni. Chutiang ti tur chuan kan hruaitu tuna kan hruaitu neih te hi chu kha an thil tih dik loh, an kalphung dik lo kha an hlawkpui em em vek avang hian thlak chi an ni lova, an ni ho ai chuan beiseina tur kan ram leh kan hnam hian a nei tawh miah lo a ni. Mipui te kan than harh atang chauh hian kan ram hi kan chhan thei a, kan ti danglam thei a ni. Chutiang atan chuan Loh theih lo a nia, beihpui kan thlak tur a nia mipui te hian. Chu democracy mipui rorelna hlawhtlinna tura kan beihna lamah chuan theihtawp kan chhuah vek tur pawh a ni a. Khatiang a tak taka zau zawka kan tih hma khan a bul tan nan leh a tak taka direct taka sap tawngin an ti ila thil tih dan tha chu leh pawimawh leh tangkai chu Assembly House-a sorkar kalphung dik lo thil tih dik lo lo sawi a anmahni khalh ngil tura an dik lohna te chu huai taka sawi chhuak ngam member Assembly-ah hian kan mamawh a ni. Chu chu khawiah pawh democracy awmna tawh phawtah chuan Opposition tha hi sorkar democracy kalphung ti ngel nghettu, ti thatu, khalh ngiltu an pawimawh zia hi khawiah pawh a sawi a nia. Opposition mumal awm lohnaah chuan sorkar a kal tha thei lo. Mahni te tumah check tu an awm loh chuan thil dik lo deuh pawh lo ti se an duh duhin an kal a. A kan duh lo ber kan huat huat ber dictator ang maiin an kal thei ta thin a, chu chu kan duh loh lai ber chu a nia. Chutianga a tha zawnga kan insiam thatna tur a bul tan nan opposition tha kan mamawh e kan tihah chuan Pu Lalduhawma hian opposition tha leh tangkai a ni tih chu Chiang takin a rawn lantir tawh a, tuna hetianga ban hial an nihna ta chhan te pawh hi sorkar kalphung dik lo huai taka sawi avanga hnawksak an tih vanga hetiang hi thil lo thleng ta a ni tih pawh hi mipui mi tam berina kan hmuh dan leh kan tih dan a ni. Chuvang chuan khatianga kan ram insiam that nan democracy pawh hrisel tak leh tha taka a kal theih nan Zau zawka hma kan lak hma pawha bul tan nan tun kum hnih kum thum chhung hi chu ani hian Assembly ah hmun rawn nei ve leh se, tun hma tih thin ang tho khan huai takin sorkar kalphung dik lo teh tih dan tha lo te rawn sawiin khalh ngil dan rawn hria se, chu chu He election atana he election pawimawhna leh a ni hi a lo tlin kha kan ram leh kan hnam Serchhip bial mipuite tan chauh pawh ni lova hetiang hi ke a pawimawhna chu chu ka rawn sawi chhan ber a ni a. Tin chu bakah chuanin kan kalphung dik lo lutuk kan sawi thin kha District Council hun atangin tu pawh hleih neih taka thil ti vek an ni tih kan sawi thin a chu chu a dik a. Hlei an nei a ni, an kalphung hi a dik tawk lo a ni tih chu kan hre vek a. Amarawh chu tunah tun election campaign lai hian Minister engzat nge pahnih pathumin a ngial ang anin a ruh lang rawtin Serchhip bial mipuiten ruling party candidate inthlan a tul Chumi in thlan loh chuan in ram hmasawnna tur, in bial hmasawnna tur hi a kal tha thei lo ang tiin a ruh lang rawt rawtin an sawi ngam tawh a ni. Thu dik nia thil kalphung dik nia ngei nia kan hriat te pawh hi a ruh lang rawt a sawi lova an kal phui thin pawh kha tha lo tihna ka laiin khatiang tih dan tha lo kha zahna chhe te pawh nei lo a vangtlang hma an rawn sawi ngam tawh hi chuan Kan chhiat tawh zia leh hleih neih lutuk kan nih zia, fair taka thil ti mi kan nih tawh lo zia kha an rawn au chhuahpui ngam tawh a hei chuan a huat thla la leh zual em em ta. Tin chu bakah lal hrim hrim thuneihna hrim hrim an duh zia khami lan chianna chu tun inthlana te pawha member 27 an nei a. Engkim an duh duhin an ti thei a, chuti chung pawh he election heti em em a an han ngaih pawimawhna chhan a, a siruk la te ka campaign e te an tih lehna chhan te hi kha an tih dik loh sawi chhuak tu tur Pu Lalduhawma ah ah eng nge rawn tling lo se an tih vang an hlauh vang kan ti thei ang chu khang te kha a la ni leh zel a, tin chu bakah hetiang an tih phunga tha lo deuh mai leh pakhat chu hei election han neih hi a hau tak zia chu kan hria a, sum tam tak sen ral a ngai a, mi tam tak duty nan an hun an khawh ral a ngai a, a hau tak em em a, buaithlak em em a ni. Tunlai hripui leng karah pawisa indaih lohna, ram leh hmasawn ram leh hnam hmasawnna tur atana thil tih tur pawimawh tak tak tihna tur te pawh kan nei lo kan nei lo tih deuh vek a nihna laia hetiang thil tul ber ni lova member pakhat hnawksak tih vanga heka bana hetiang elex by election an awm han awm tir leh te hi chu khami sum leh Sum sen ral nasat lutuk rawn thlenna a nih avang te pawh hianin khatiang zawnga ngaihtuah phei kha chuan kan sorkar hi, kan ruling party hi an demawm kan ti lo thei lo va. Chuvang tak chuanin khalh ngil hi an ngai em em a, chuta tan chuanin zpm hi an tha bik e, anni hi rawn sorkar rawh se, ve tawh rawh se kan tihna pawh a ni chuang lo. Amaherawh chu Pu Lalduhawma hi chu kan sawi tawh ang khan opposition atan a tha a a tling a, sorkar khalh ngiltu atan a pawimawh a, chuvang chuan Serchhip bial mipuite hian Ani hi in rawn thlan tin chuan kan ram leh hnam insiam thatna atan sulsutu amah leh nangni kha in ni thei ang tih ringin hetiang thu hi ka rawn au chhuahpui ve a ni e, ka lawm e.